Khaile. Lal fapa Thangzika te hlawhtlinna avanga thil sam khaw lal in leh lal mual vel an rik luih luih lai a. Hlimhlawp lam reng reng tel ve lova nunrawng pasal tha leh kawi te rawn thleng ve chuan thil sam khuaah hian eng en tih dawn tih hre turin inluhchilh zui ve leh nghal hmiah mai teh ang. Nunrawng pasal tha bung 51 na. Ziaktu Machhun a hrahsel. Thil sam lal in leh lal mualah an rik luih luih lai chuan Phunṭia chuan remchang chuhin a tuk maiah khaw lam pan zai rel a tum avangin Biakhniami bulah chuan a thu ran mai a. A naute panga chu han melh zauhin, Khai, naktuk mai hawng tur kan ni tawh sia, Lal fapa Salu te pawh va lawmsak ula mawle. Kei pawh nakin deuhah ka rawn lang ange, a han ti a. A thiante pawn chhuak zui ta hlawm a. Thangzika chuan Biakhnemi hmel reng a hmuh loh bakah Phunṭia hmel pawh hmuh loh avangin ngaihṭha lo zetin a mit a len kual ruai ruai a. A mizawnte hmel reng an lan theih tak lovah chuan a milu lak chem puan hnuai chungin Biakhnemi te in lam pan zai a rel zui ta. Biakhnemi te in kawtah chuan han ding datin chutah luh nghal ngawt aiah tiin Fing takin thawm ngaithlain a han bih thla hmasa te te a. Chutih lai chuan Phunṭialah chuan Biakhnemi chu lo hnaih tawh kher mai. A kut pawh awm mai mai lo tih pawh hmu thei vek a. Biakhnemi zawk erawh la inveng ve deuhvin Phunṭialain hmanhmawh ang hun kan ngah lo va nia. Naktuk lam kan haw daih phei chuan ka ngai dawn khawp mai che a han ti sur sur a. Biakhnemi lah chuan, Ka pa ten rawn hawng thut palh ang e, i hmanhmawh thei lutuk a han ti a. Mahse, pasal tha kut tha chak leh hrisel tha zet chuan engmah nghak zo thei tawh hek lo. Biakhnemi chu a hrawm ta nawk nawk mai a. Chu zawng pawn lam atanga lo bih reng tu tan en liam mai a harsa ni che kang chu. A chempui phawrh chungin inchhung lamah chuan a han tlan lut a. Mahse, pasal tha tak phunṭia chu lo inveng nghal thuaiin Biakhniami pawtsawn dawr pah hian ani pawh chu lo per nghal nawlh mai a. Thangzika chem rawn thlawk thla chuan Biakhniami te chhuat chu a sat kaw hawk mai. Chutah Thangzika chuan, Ka nula ka khawi e i lo tih khang lan chu le. Nang pawih mawng hang pa ka that khawp ang che tiin chhuatah chuan a ding tau mai a. Phun ṭial a inhlau bik hek lo. Hriam lek lo zawk mah ni se an inkarah biak hnem i awm miau avangin a tan harsatna em em awmin a ring bik hek lo va. Biak hnem i chuan, U Thangzik duh tawk teh, kan mualpho hma hian a zahthlak e mai. Khatia hriam nen min rawn luh khung ngawt pawh kha i tan a mawi lo ve. Lal fapa lai ni leh nghal a han ti a. Thangzika chuan, Lo ngawi la ni mai. Ka nula i nih kha. Engah nge midang chu ah pawh pawi khanglang leh nghal i lo awmpui chu ni. Ka that ve ve zawk dawn che ve maw ni le a ti ta tuar tuar mai a. An thenawm te chuan thawm hre mah se Thangzika aw nih miau avangin engah teh vak an ngai lo va. A chin dan thin a ni miau mai a. Mahse chutih lai tak chuan Biakhniami nu leh pa salu lawm zo lo hawng chuan an inchhungah chutiang thleng an han hmu chu an lungawi lovin pa ber pawh chuan Lal fapa mahni la kan inchhungah buaina siam theihna i nei lo chhuak rawh a han ti dek dek a. Thangzika chuan Sawpawi pa saw chhuah hma loh chuan ka chhuak lo vang. Chu in lal fapa aiin pawi in tan a ni maw? a han tih zawm zat a. Biakhnemi lah chuan, Tu mah kan tan lo che u. Kan inchhungah buaina kan duh lo mai zawk a ni, a han tih pawhin Thangzika chuan hrethiam duh hek lo. Khanglang che chuan, Lal fapa ka nih hin hre lo vem ni? Lusei mipa an awm lo vem ni? Engah nge in fanu hi pawipa nen hian hetianga in dah? Zahna chang hre ve ta che u. Nang pawi pa kha tih pahin sah ngei tumin a han bawh leh takah chuan Biakhnemi nu ṭe ṭhawt ṭhawt chu hriaiin mi dang dang an rawn tlan khawm a. Phunṭi naute chu a rawn thleng hma pawl an nih vangin chutia hmanrua lo keng zawk chu engmah hrethiam lo mah se hnung lam aṭanga man betin pawn an han chhuahpui ta nghal a. Chutih lai chuan Thangzika thiante ho pawh lo tlan khawmin chuti an hotupa pawi valtin an lo kuah nawk nawk an han hmuh chuan an beih rawn emaw tiin an rawn bawh ve ta mai si. Biakniami te kawtah chuan an innuai zui ta miah miah mai le. Chutah zawng pawi pasaltha ropui tu hmaah mah la tlawm ngai lo phun ṭia chuan Biakniami pa chempui pawt dawk zawkin a han lim chhuak zui a. Lusei val a naute lo khawih rawn tu te chu a han sat ṭe ta ruah ruah mai a. Chutah zawng khawtual val te pawh inpun khawm zelin an insat ta siah siah mai le. Zan thim hnuai a ni nen, mahni mite pawh hre lova an han insam ta miah miah mai chu rapthlak tak a ni. Lalmual leh Lal inthawm pawh reh hmakin Biakhniami te in lam an tlan liam zut zut tawh a. Lalngurhera ber chuan ka fapa bak a ni lovang, lo that law law sela ka thaw veng zawk ang tiin inah thu ran mai a. Lalnu lain chuti kher kher a fapa han ti chu lawm bik chai hek lo. A pasal chu an khum nasa mai a. Lalngurhera thin tawt zu lo in nasa bawk si chu insum zo lovin, I lo tan zel avang a nih hi hetia in lulin em em tih pahin a han beng thal tawp mai a. Chutah Lalnu Thanhliri lah zam bik hek lo. Rawn thawh leh pahin, Ngurher i hming hi lo pu zo mang e. I herh zia hi mahni chipui nun pawh hlut lova engzat nunna ngei lak tawh a ti ta phiar phiar mai a. Chuti lai lah chuan Biakniami te in kawtah lah an boruak a lo so sang nasa mai si. Lalnu Thanhliri tap tuau pa ang buan buan chu Lalngurhera lain thinrim hmui khur hluk hlukin, Ngawi mai mai rawh, ka chawm ka hrai i nih kha a lo ti ve bawk a. Chuti lai tak chuan Lukapui chu rawn ri dat datin Lalngurhera lain a mualkil te nia ngaiin, Rawn kal thuai ula Thanhlir hi han theh chhuak teh u, a lo ti tuar tuar a. Chutah leh kawngkapui chu engemaw hian rawn pel fuaiin Lalngurhera khabe hit mawp khawp chuan chu thil chuan a rawn deng dawt mai a. Ke van vawr suau va tlu tawpin a nghawngah chempui rawn inchuk tuah nghal ta hmiah mai si. Lalnu ang mek pawh chu ri thuaiin an lo phuar bet zui mawlh mawlh bawk a. Lalngurhera chuan luna vung vung chungin, Tute nge in nih? Engvangah hetia min rawn ti ngawt nge in nih a han ti a. Raltawna chuan a beng bula han kun hniam pah hian, Nunrawng pasal tha a han ti mai chu Lalngurhera hlau meng phawk chu hmuh theih ni ngat sela, a rapawm hial zawk ang. Lalngurhera chu han hnung kher lehin Lalnu nen chuan an thlung bet ta ran mai a. Pawn lama buaina pawh zuai tanin Lal in lam an rawn hnaih zel a lo ni a. Phunṭia chuan chuti zo zai zawng an ni paruk tan han hneh chi ah ngai lovin Lalngurhera lakah himna beisei chungin Lal in lam a rawn panpui a lo ni a. A naute zingah lah pahnih bak an dam tawh hauh lova. Mahse, zan thim hnuai a nih vangin thil sam val te pawh hian an hmelma te ber chu tute nge hre bik hek lo. Anmahni lam pawn inhliam nual tawh mai. Nun chan hial pawn awm nual awm e. Mualkil te leh kum upa deuh ten a theih ang angin ban zawng an phar ve tak na a, mahse awmzia nei si lo. Thingfak, lung leh a rem chang chang hmanraw hmanga innuai an ni bawk a, khawtualah chuan thingfak a let rum mai ni. Raltawna chuan Lianmanga leh Suakdenga en pahin Lal in lo kai reng reng chu lo thah hmiah hmiah tur a ti bur mai si. Chutah Raltawna chuan a tul siam zum zet mai chu Lalngurhera malpuiah chuan a han chhun thawih mai zawng. Lalngurhera na tuar han ṭe vawng vawng thawmah chuan khawlaia inbei te pawh reh deuhvin Lal in lam panin rawn hnai ve zel a. Mahse, Lal in pan hmasatu zawk nih duh vangin an han innawr leh pa nen hma zawng an rawn sawn hlei thei bik lo. Tlangval pahnih khat chuan Lal in chun rawn chuang kai hman a, mahse lu bungin an let thla leh tawl tawl zel mai si. Hmeichhe an rawn ken tak sup sup ah chuan pawi leh khawtual mi zawng an lang chiang thei ta a. Chutah pawi tlangval pathum lek te chu hual betin an man thei ta mai a. Pasal tha phun ṭia pawhin tan zui zel ngaihna hre vak bik hek lo. Tlangval panga velin che hlei thei lovin an chet bet zui ta tlat mai a. Chutah Thangzika chuan, Khawnge Lalpa hi, engah nge a khawbuainaah hian a bih ruk daih i ni a han ti a. A naute pahnih chu Lal inah lut ula, han phih chhuak ro a han ti zui tuar tuar a. Chu zawng khawtual mite chuan an lo phal bik hek lo. Thangzika thiante pathum la dam te leh a lam tanga lo siam hman mi sawm vel te chuan lal in lun han tum a. Khawtual val te chuan lo dangin an insat sen leh ta zuai zuai mai le. Thangzika leh naute pali bak tum an dam tawh bik lo. Anni ho pawh phunṭia te ang tho chuan an han man bet a. Chutah val upa chuan, An vai khan phuar bet ro, kan lalpa hian harsatna tawk niin a lang tlat. Tlangval pahnih khan fimkhur takin lal in han lut teuh a han ti a. Chutah tlangval pahnih ten lal in kawngka an han dai lut chiah chu an nghawng a bung zui chiang ngei mai. Chutah an lubung chu rawn leng chhuak lawpin, Tuman lal in rawn kai suh u, lal in luh rawn tum chu in thi zel ang a rawn ti ta mai si. Chumi zawh chuan an lalpa na tuar ṭe vawng vawng chuan han hre leh a. Chutah lal inchhung aṭang chuan in ralthuam dah vek ro. Chuti a nih loh chuan in lalnu leh lalpa hian an tuar ang a rawn tih takah chuan an lalpa himna tur a nih phawt chuan ralthuam dah zawng an hreh hauh lo mai. Lusei mite reng reng hian an lalte hi an chhanin an tan tuar pawn ngam em em mai zel a. An nun pawh chan dawn ni se la, an lalten him dawn chuan an lawm em em mai zawk a. Hei hi lusei ze mawi tak pawh ni awm e. Thian chhan thi ngam an lo ti hial reng a. Heti lai hian khaw thenkhatah mahni lal phiar ru a, an nun hial laksak duh erawh an lo awm ve bawk. An val upa thu angin an ralthuam chu han teh thla sap sap a. An han dah thlak kim chuan tute tih hriat loh tlangval pathum te chuan lo khawm nghal vatin anmahni din hualin thalin an tin zui ran mai a. Khawvar pawh hnai tawh hle tih thli tawt dan atanga hriat viau tawh vangin Raltawna chuan khua var phawt sela duh vangin an lal ngur hera chu han pawt ding zawk a. Chhuak rawh le tih pahin a han phih tawlh zui zawk a. Thil sam lal mual a lo ding mipui nu nau hovin tute an hriat chian theih loh palian zet maiin an lal kal bai suih suih a rawn nawr chhuak an han hmu zet chu an phawk tlang ngang mai. Raltawna chuan, Khai le, Lalpa, i hun tawp a hnai tawh e. I thil sual tih zawng zawng kha han sawi rawh le. A bik takin Saitluk pasal tha Chalbuanga in thah dan leh a chhan zawng zawng sawi ang che, tia a beng a han hrilh supin chu thu Lalngur Herana han hre leh zel phei chu a hlauhna leh mang anna in rawn man tharin a khur ta hlawk hlawk mai a. Chutah Raltawna chuan, Khaih khaih, lal meuh mahni mipui hmaah khurh thu va awm suh, a lo ti leh chuan a sawi duh ngai hauh loh. Engkim an thup hlen tawh a lo hriat chu a mipuite hmaah chuan a han puang ta mai a le. Mipui tam zawk chuan Chalbuanga khan hmuh hman loh bakah an hre lo hrim hrim tawh a. Mahse pasal tha ropui tak a nih vangin a chanchin erawh puitling chin chuan an hre em em vek a ni. A thusawiah lah an mualkil pahnih laiin tel ve nan lo nei bawk a. An mualkil rawng taka an thah tawh pahnih pawh an lo tel ve reng a lo ni. Thil cham lal lal Ngurhera thusawi lai hian a keah hmawlh zum zetah mantuin a chhun sak avangin a malpuina chuan a tur nasat avang leh a khabe vung luah vang chuan duh angin a tawng hlei thei lova. A sawi tur lah a lo thui zek mai nen, a sawi lai hian khua va tan ta hial mai. Lalngur Heran a han sawi zawh meuh chuan Raltawna chuan mipui lam chu enin, Nangni thil sah mipui te u, min hlau hauh su ang che u. Mahse kha in lalin engkim a sawi tawh vangin kha mualkil pahnihte pawh kha rawn chho ve rawh u. Lalnu pawh kha rawn kai chhuak ula. Hmeichhe awm nem mai mai a lo ni hauh lo. Pasal tha khauh tak, mahni chipuite thla vang hauh ah dikna chauh dah lal thin meuh tha duh a lo buai zingah in lalnu pawh zu tel ve a. A pasalin engkim a sawi zawh tawh kha a han ti a. Mipui lam pawhin mak an tiin an check tlak tlak mai. Raltawna hmel chu hre viau lo mah se, kum bih tam deuh leh a rualpui aia u deuh te chuan Hman deuhvah an khua mi a rawn lut fo thin. Saitluk khua mi kha niin an hre hial a. Mahse ani kha zawng a tawng theih miau lo avangin tuna mi hi zawng a ni thei lovang tih te. A lo tawng thei tawh anga phuba rawn la ni ang tiin an lo inhnial ru ve sar sar hlawm a. Raltawna chuan engkim sawi chhuah zawng a la chet zelna tur nen fuh lo zawk a hriaiin zep then nei chungah thusawi a ngai tih pawh hre khiau mai. Mualkil pahnih leh Lalnuan rawn hruai chhuah hnu chuan Raltawna chuan, Aw le, kha Nalzawl pasal tha phun ṭia zu ni reng che a, pasal tha khauh tlang thang hial khawp, pawi chi te zingah pasal tha ropui ber an sawi hial chu tunah phur hlawm i ni ta mai sia le. I thianpa buan hranga leiin pial ral atangin a lo hui a lo hui tawh che nia a han ti a. Phun ṭia chuan, Zawnga tu ngei nih, ka thianpa i lo khawi a nih vaih chuan ka zuah hauh lovang che a han ti zui tuar a. Raltawna lah chuan, Phuar hlawm vek tawh inhrosa satliah mai mai tu man an hlau hleinem. I thianpa zawng a naute panga nen an taksa an inthleng vek tawh e a han ti zui leh a. Phun ṭialaiin a chan a han ngaihtuah a, au vak vakin awmzia nei lo tih hre chiang ta ni tur a ni. Lei lam bihin a ngawi zui ta. Kha Thangzika, Lal fapa, mahni pa pawh engah mah ngai lo va, mahni nu pawh engah mah ngai lo tu chuan i chan ka han en lah, i thin a rim ve viau vang chu maw? a han ti zui leh zet chu. Thangzika chu a thin a rim ngei mai. Mahse eng han ti thei a ni tawh si lo. Chutih lai chuan Val upa chuan, Tunge i nih reng reng? Kan lal khan i hriat duh chu sawi zo vek tawh a, i duh chu ti mai la. Mipui nunau thla bar zawnga awm hi a dik i ti em ni a han ti a. Lalngurhera chuan, Nunrawng pasal tha ni e, a rawn ti mai chu. Thilsa mipuite chuan baklenga tlanchhiat san an duh ngawih ngawih mai. Chutah Raltawna chuan, Ni e, chu zawng in lal leh in pasal tha ten min phuahsak a ni e. Val upa sawi kha a dik, min hlau hauh suh u, ka ti na dawn lo che u. Mahse, mahni sualna puang leh lal sualna tel ve haw ve rawh ka duh angin ka ti ang a. Lo inrawlh in awm chuan in vai tuar bakah inkhua hial pawh ka hal mai ang a han ti a. Dai lamah ban a han vai kual vel a, chutah zawng dai lamah pawh ho ten la awm ngei an ngai zui hmiah mai bawk. Lalngurhera en leh pahin, Thil pakhat chiah ka zawt ang che. Engvangin nge i pasal tha Thanghrima kha Phuaibuang Lalpa darbu la tura i tirh a han ti zet chuh. Lalngurhera pawhin chu pa in engkim a hre mai chu mak a ti a, mihring pangai ni ta lova maw ti hial mai. Chhan ngaihna hre lova ngawih reng lai chuan Nunrawng pasal tha chuan a hmawlh zum ken chuan Lalngurhera ban bulah han chhun thawiin mipui pawn lo au dual a. A hmawlh vih luh han phawi leh rual chuan an Lalpa thisen rawn pik chhuak puat puat chu hmuh hrehawm an ti kher mai. Lalngurhera chuan engkim a sawi hnuah Raltawna chuan, Thil samkhua te u, in nula hmeltha hi a ngaihsan awm ka ti viau mai a han ti leh ta daih mai chu. Mipui lam chuan a awmdan mak tak avang chuan a thu ngaihthlak chu nuam an ti ta tulh tulh mai a. Chutah Lusei nula hmeltha fel bawk si phei hi chu engtin tin emaw han tih pawh chak awm thin. Mipa pakhat chauh tilawm thiam ai chuan pahnih tilawm thiam phei chu ka ngaisang mah a zawk a han ti leh phei chu. Mipui lam chuan a thusawi awmzia hre hek lo. Mak an tiin ngaihnawm an ti viau mai a. Chutih lai chuan Lianmanga leh Suakdenga rawn chhuakin Phunṭian a lo hmuh meuh chuan mak ti takin a meng bial kawk kawk mai. Raltawna chuan, Thil sam nula hmel tha biak nen mi kha lo chhuak teh. Muang lovin, Muang hi ka ngai thei lo. Nunrawng pasal tha min ti bawk a, hmeichhia leh mipa pawh ka thliar ve teh vak lo va nia. Ka hriam hian hmeichhe lu a tan nual tawh tih pahin Biakhnemi ngei melh pah chuan a han en a. Biakhnemi a ngaihna hre lo zetah pen chhuak lo ngam si lo chuan muangchang a rawn pen chhuakin, Tah khan ding rawh, min rawn hnaih lutuk ka duh lo va nia. Nang ang hmeichhe zahpui awm, mahni chi te bak bak beisei duh. Thangzika leh Phunṭia buaina pawh nangmah vang a ni. An duh ang ang i lo pe zel a, i zak lo vem ni? Lusei nula ve si a han ti leh ta thut mai zawng. Biakhnemi leh a chhungte zak lutuk chuan khaw dang hawi ngam lovin lei lam an bih ngar ngar mai a. Raltawna chuan, Kal rawh, zak hle ang che. Hmun dang chu ni ngat se la, i hmeichhe nihna ka hre hauh lo vang a han ti zui a. Chutah leh Phunṭia leh Thangzika kha phelh ula, a ding chang zawk zawkin kha hmeichhia kha in chang thei ang a han ti zui a. Chutah zawng mualphona tawp khawka mualphova inngai ve ve. Ding chang zawk nia dam chhuak zawk tura inngai, mahni tawkah pasal tha taka inngai ten hriam an han lek zet mai chu. An thinrimna in a ur thlu ngang bawk a, a hmuhnawm zawnga thlirtu tan chuan hmuhnawm a tlin laiin a rapthlak a thlirtu tan erawh rapthlak a tling na rawh e. Mahni pawhin veng mang lovin an insa ta biai biai mai chu mipui pawhin an lo au dur dur mai nen. An thlan leh thisen in a bual nuaih karah hah reng sawi lovin an la insat siah siah mai a. Heti lai lah hian Biaknemi ber lahin zah luat avangin khaw dang hawi ngam hek lo. A tu zawk zawk pawh hi lo ding chang ta pawh ni se, a nihna takah chuan kawppui atan tak tak zawng a lo duh i khaw hauh lo va. Mahse nunrawng pasal tha hian a thu a hlen a nih ngat zawngin engti kawng pawhin a tu zawk zawk emaw zawng a neih ngei a ngai dawn tih hriain A nun a lo uluk lo leh buan chak lo lutuk a lo nei chu pawi a va han ti ngai tak em. Rei tawk fang an inbeih hnuah pasal tha zawk chu a hriat tan ta riau mai. Thangzika chan chu chhe ta tial tial mai a. Mahse Punṭia hi a chauh ve em tawh vangin chuti mai chuan a khawih hleih thei bik hauh lo mai a. Thangzika hian han nawr viau tumin a rilru inngam viau mahse thiam thilah pha hek lo. A nawr nat poh leh a let leh na ting mai si. Chutah leh Thangzi kan au tuar chungah zuang pah a chhuk zawnga han sat chu. Phunṭia pawhin chho zawnga chem rawn vaiin Thangzi ka kang lai pum thler duai chuan a han vai a. Mahse Phunṭia pawh lo tawlhsawn hman bik hek lo. Thangzi ka tla pah a chem la vai ve chuan Phunṭia dar uai hnawpin a rawn vai ve hman ta tho mai. Leiah tlu dun tawpin a tu mah mah che hlei thei an awm ta meuh lo va. Chutah leh Raltawna chuan, Khatia hliam tur a dah reng zawng a fuh lo ve. An dam khaw chhuak dawnin a lang lo ve tiin Lianmanga leh Suakdenga chu tirin an nghawng an zuk tan sak ta thuai a. Chutah Raltawna chuan, Aw le, tunah chuan ka duh ka ti hun ve ta tih pahin mualkil pakhat lo ding sawi reng Malpuia chuan a chem ken chu a han sat tlum thawih mai a. Chhuk zawnga han thel sak leh zawk hnuah chho zawnga chem rawn vai chho zawkin mualkil pana tiin a ke na dawm tuma a kun lai tak lu thlawk nawlh chuan a han vai zui mai a. Mipui lam chuan an rap lutuk chu an ṭe chel chul tawh mai. Raltawna chuan mipui lam han en leh pahin, Tu man thawm lo chhuah hauh suh ang cheu. Ka hnathawh lai hian bengchheng ka ngai thei lo viau a nia, tih pahin mualkil pakhat zawk chu a han phih hnai leh dawr a. Chu pa lah chuan ngaihdam a lo dil chul mai. Chutah Raltawna chuan, Ngaihdam dil nan chuan a tlai tawh e. Kha inthuvalin rel lai khan tih loh tawp zawk tur alawm tih pahin chu pa beng chu pawtin a han hlep hmawk mai a. A na tuar lai tak chuin lehlam pawh han hlep zui leh hmawk mai a. Mualkil pana tih zawng tar tar lai ke phah pakhat zawk phel phawk chuan a han sat leh a. Awmngaihna hre lo khawpa chu pa vial lai nghawngah chuan a chem chu nemin a han pawt zui hrawk mai a. Lalnu zawng hlauvin a lo thi dang hial mai. Chutah Lalnu thi dang chu han khai kang lawpin, Hmeichhia ni si a, kut thlak che ka hreh viau mai. Mahse ka lo intiam tawh si. Min dem duan awm a nih pawhin min lo dem mai tawh se tiin a nghawng a han chhawk hmawk mai zawng. Mipui lam au nasa zet chu awm a ti ve tho mai. Lusei pasal tha tu mai pawhin hmeichhian dim nen. Nunrawng pasal tha hi chuan a kawng ti hnawk emaw dal emaw chu mipa leh hmeichhia sawi ngai hauh lo va. Valupa chuan, Khawngaihin duh tawk tawh rawh khai, kan lalpa kha zawng min zuahsak hram rawh a rawn ti a. Chutah Raltawna chuan, Ka zuah chuan nang talin i tawrh a ngai dawn asin, a han ti hmiah mai zawng. Valupaka chu ṭhuipin ang hlauh mai a ni ta. Chutah Raltawna chuan a ṭhiante han melh pahin, Chhuak ang u le. Tuman min rawn um zui lovang che u. Min rawn um zui chuan inkhua kan hal ngei ang tiin Lalngurhera chu kai a, a nawr ta dawt dawt mai. Thil sam khaw lam lahin an lalpan kal liampui tur chu an en liam ngam tawk a ni mai a. Chutah an val upa chuan pawi val pahnih leh Thangzika thiante pahnih chu enin, Tha te te a in awm zui dawn chuan kan chhuah ang che u. Nangni pahnih pawh inkhaw lam panin in liam nghal tur a ni, a han ti a. Chu aia thlan tur dang engmah nei ta lo chuan thu awih takin an khaw lam pan zui turin thil samkhua chu an chhuahsan nghal a. Mahse anni pahnih hian kawng chin engmah an hre der lo va. An kal lamah khan an pasal tha te khan an vah kualpui nasa si a, an khua nalzawl thleng tur chuan indap chawp an ngai nasa khawp ang le. An hmanhmawh ta langin ei tur lan lo ngaihtuah hek lo. Chemtum nen saruakin an chhuak tawp mai a lo ni a, kar a hla tham nen eng tak la tawng ang mawle. Raltawna lahin Lalngurhera chu Saitluk lamah kalpuiin Lalngurhera malpui leh dar chu a vung nasa tawh hle mai a, Raltawna lahin eng teh vak a ngaihsak der mai si lo. A karah zan khat an han riah chuan Lalngurhera chu a hliamin a khua rawn tisik ni tur a ni, a tlun nasa ngang mai. Mahse Raltawna hian engtin pawhin awm se la, a tum zawng a thulh dawn hauh lo mai. Lianmanga te ho chuan a ruk tak chuan an khawngaih ve viau mai a, engmah la an sawi ngam si lo. Heti khawpa nunrawng hi dem awm viau mahse, mahni pa te thahsaktu lakah zawng a theih ang bera hrehawm thlen tir a duhna hi a dem awm bik hauh lo mai. Lianmanga pawh hian a pa phuba la tura a liam hunah Raltawna khawsak dan hi chu a la hrethiam dawn chauh niin a lang. A tuk tlai lamah chuan Raltawna duhna hmun an thleng ni tur a ni. Raltawna chuan a thiante hnenah, Ei lo rel ula, ka tih tur ka han ti ang e tiin Lalngurhera chu nam phei dawt dawtin a duhna hmunah chuan a han dintir a. Helaiah ngei hian nangni in pawisawi pawh ni lo, in huat em avanga mi hrang leh khaw hrang hrang ten in beih rawn a, in thah tak ka pa pasal tha Chalbuanga kha tah ngei hian an that a ni. Chuvanga helai hmunah hian hruai che ka ni, a han ti a. Lalngurhera chuan, Khawngaihin min ngaidam rawh, i pa kha a sualna reng sawi tur ka hre lo. Saitluk Lalkhan min rawn sawm miau si a, keini aia khawlian pawi sawi hlauvin rep kan lo ruatpui ve ta mai chauh a ni a han ti a. Raltawna chuan, Chu chu dik ang. Mahse Nalzawl pasal tha Buanhranga leh Saitluk pasal tha Kawlpawka te nen i lal inchhung ngeiah diriam taka ka pa in sawi avang pawh khan ka zuah hauh lovang che tiin a khabe hnuai lam tla hlawk khawp chuan a han sat zui a. Lalngurhera au ṭe vawng vawng chu Suakdenga te ho chuan hre reng mah se, hria anga awm loh chu an tan a ṭha zawk awm e. Chutah kut suiin Lalngurhera chuan ngaihdam a mit hmang chuan a han dil leh a. Raltawna lain a kut a rawn phar rual rualin a lo sah chhum sak zui leh mai si. A khupah han sah sak zui leh ve ve in a ban bul ret a han tan sak leh a. A sam ni se, luvun hik tel thawtin a han hlehsak leh hnu chuan a pum leh hnungah hmawlh zum a han chhu lut zui leh a. Tikhan dam khaw chhuah lo tum ang che tiin a thiante awmna lamah chuan a liamsan ta mai a. Lalngurhera, khawkhat lal, a mite leh a tlangvalte thupe thintu tan chuan a va han hrehawm dawn em? Han au thei ni tawh si lo, ban a nei lova, kel a nei tawh bawk si lo. Ral tawna liam tur chu en zui vawng vawngin, engmah tihsual nei lo nunna laksak zawng a chhan letna va rapthlak ngai em ti rilru chungin, ama thil sual tih ngei chuan rawn ṭhing letin engkim a hre chhuak leh ta uar uar a. Chutiang reng rengah hrehawm a tawrh ring ngai lo lal chu mahni a thi tura liamsan a ni zui ta. Ral tawna la in Saitluk ram valah zan riah duh lovin Nalzawl lam an pansan ta daih mai si. Zan a han thleng a, Thi si lo, dam meuh tawh si lova a awm lai chuan a ke bung leh ban bung vel sapui nupa ko ham takin an tep ri chuap chuap chu a hre ruai ruai a. A lo muhilh hlen hman tep a lo ni. Chutah han harh leh zawkin a malpui bung tawh hnuaiah ngei chuan sapui chuan a lo hnim mek a lo ni. Chutah zet chuan Lalngurhela taksa tlem te la awm chu khur thei tawh lo mah se, a rilru in hlauhna la hriat theih miau avangin hlau leh mang ang takin sapui chaw tui takah a tang zui ta. Raltawna te pawh Nalzawl khaw hnai takah awm tawhin Raltawna chuan, Hei chhun vang lai tak mah ni se, zan lamah khua kan lut ang. Hahdam kan mamawh e a tih vangin chawlhbuk turte sualin hun an rawn hmang a. Chutih lai chuan an piah hla lem vak lovah hian in au lawng lawng thawm an hre ta tlat mai. Raltawna chuan, Duh aiin kan hriam lek a ngai hma dawn tlat mai, han ti sapin chu lam pan chuan an liam phei ta thuai a. Chu mite ho lo thu thap mai a han hmuh chuan Raltawna chuan, Eng chuti dawn ni maw ti rilruin? Chutih lai chuan pakhat hian, Kan pasal tha phun ṭia pawh tun thleng thleng a la awm mai chuh, eng em em nge maw tih chu le? Koh ngai hial khawsak mai. Lama hla nen a han tih takah chuan an pasal tha phun ṭia koh tum an ni tih hre nghalin panga chauh an ni bawk a. Hual ila kan man vek dawn nia tiin a thiante han hrilh a. Chutah hmalam pana kal tur an han ding chiah chu Raltawna chuan, Che sawn tawh hauh suh. A nih loh chuan inthi nghal ang a han ti thut mai zawng. Chu mite ho chuan an lo beisei loh lutuk avang nge an phu dawr hlawm mai a. Mahse, rawn vautu aw bak a dang an hriat loh avangin pakhat chuan rawn chhuak vat la ni mai. Nun in hlut a nih ngai chuan kei chuan nun ka hlut teh vak lo ve a han ti chiah chu. Suak denga thal fang chuan chu pa thinhnunah tak mai chuan a han verh zui rawp a. Chutah chu mite lain ralthuam dah mai an lo tum bik hauh lo chu niin an kawl hnam phawiin bawh ang leh an han ti zui thawt a. Mahse che hman an awm meuh lo. A rang pawlin an kawl hnam an phawi hman chauh tiah thalfang an rawn tak vekah chuan vial ngal ngalin lei an tlu ta han han hlawm mai a. Raltawna chuan rawn chhuak pah hian thu awi lohna fam chuan in tawrh mai lohna kah tih pahin pakhat ngal ruh ri rawp chuan a chem zang chuan a han khawng mai zawng. Chu pana tuar ṭe vawn vawn mai chu ngaihthlak hrehawm tak a ni. Raltawna lain, Ka rin aia i la au rin theih chu le tih pahin a ngal ruh lehlam a han khawng zui leh chawrin. Chu pana tuar ṭe hreh si, ṭe lo thei lo han ṭe zuih ral zet chu a va han mawi lo ber mai em. Raltawna chuan a pawi val hruai te en pahin an ngal ruh khawng tliak vek ro a han ti a. Chu mite tan zawng thil tih harsa tak a va ni em? Mahse an ti lo ngam si lo. Thingtuai ban rek tiat leng lawng sat chhumin bung thum a han siam a. Pakhat teuh a lekin an thian kha leh chen khawtual khat an lo awmpui te ngal ruh mai ni lo. An ruh zawng zawng an han vawtliak ta tak tak mai chu rapthlak tak a ni. Anni ho hian an ngal ruh chauh vuak tliah a, na tuar tir hrep zawng an lo khawngaih ve ngang ni tur a ni. An duh lai laiah hlap nghek nghekin an ṭe rei lo kher mai. Nalzawlah chuan tlangval an tam tawh lo tih pawh an hre vek hlawm bawk a. Chuvangin Raltawna chuan, Lal in kan pan ang. Pakhat nen kan lut ang a, a bakin suak deng hovin min lo veng dawn nia. Rawn khawih tum cheu an nih loh chuan kut thlak tur a ni lo. Mahse, kan dinhmun a chhiat dawn chuan in that mai tur a ni, a han ti a. Lusei val pakhat chu luhpui ang a, a bak pahnihin lo vengin pahnih dang erawh in hal turin an lo inbuatsaih dawn a ni. Lusei chi te danah chuan lenghawn hun a pelhna pawh rei ta fu awm e tihah hian Nazawr khaw chung dai lut turin an liam zui ta. Mak tak maiin ralveng an lo awm tawh hauh lo va. A chhan pawh an khaw laka chet thawh thin kha a reh tak hmiah vang a ni a. Khaw hungna chu a theih theih han sat darin. Ding takin Lalin an pan zui ta nghal a. Lalin an va thlen dawn chuan ralveng tlangval pahnih lo awmin inhnaih takin an lo awm bakah an lo la muhil aw zawng lo mai chu niin Raltawna chuan chet lak dan tur a han ngaihtuah a. Chutah a hma lo en thlak tawhna chu a hman hun chiah a ni a hriain nangnin min lo veng ula, Lianmanga nen hnung lam atangin kan lo ve ang tiin Lal rorelpuite inhnuai atang chuan thawm chhuah eih lo hian an lut a zal zal mai a. Chu mite pahnih pawhin Lal in lam chu ven ngaiah reng an ngai hauh lo va, a chhan pawh duh tawk an hung vang a ni. Chutia an titi dun malh malh lai chuan an hnung lamah thil thufua chu an hre hman awm e tihah chuan an lu leh taksa hrang ta nawlh mai. An lu leh taksa hran tak nawlh avangin khur ngar ngarin leiah chuan an tal ta sawt sawt mai a. Raltawna chuan an tan hmun tur han hrilh leh te tein chutah Lal inah chuan an kai ta. Thawk leh khatah Raltawna chuan Lal in kawngka chu han pawt hawng rawpin chumi rual rual chuan Lalphunhnawma chuan tute nge ni tiin a rawn zuang tho ve nghal zawk mai a. Chumi rual chiah chak zeta tlan lut Raltawna chuan phunhnawma lo ding chiah chu ek thawt khawp chuan a han tauh leng zui dawr a. Chutah zawng Lalnu leh Lalfanu te rawn ṭeh nghal chuah chuahin Raltawna chuan pakhat chu a han ṭham kang nawlh a. Lal inchhuatah chuan a han paih zui hnawk mai a, a ṭeh ri pawh a reh zui chiang kher mai. A nau hruai chuan midang lo hnaih pahin thiin duh loh chuan ngawi hmak ro a han ti zui that a. Chutah zawng hmeichhe rilru dawina fam chu an ngawi zui thap mai. Mahse khati khawp an ṭeh ri avang khan midang zawng an koh harh chiang ngang mai. Reilo teah thawm a rawn awm zui ta mai a. Raltawna chuan phunhnawm a han phih tho zawk pahin a han paih thal zui leh thuai mai a. Lalphunhnawma zawng a lo pate bik lo nen Lal in chu su dulh hian a hriat theih hial mai. A thaw deuh hrawk nghe nghe a. Chutah Raltawna chuan hnung khirh nghalin chuti lai chuan ral ral tia au chuah chuah thawm rawn awm zuiin pachangna tuar riin a rawn zui rang nghal kher mai. Chutah Raltawna chuan a nau chu han be supin midang pawh phuar zuiin Raltawna pawh lim chhuak rang leh ngei mai. Chutah an lo pung zel a, thal ngawt hman theih ni ta hek lo. Raltawna chuan a naute han au tuar tuarin tunah in tih tur theuh kha le tih pahin pawival rawn tlan lamah chuan dawk zawkin a chem a han vaih zui ta bian bian mai chu. Pawivalna tuar ṭe ṭhawt ṭhawt ri te vir zawkah let nghal tawp te an awm ta nuaih mai. Suakdenga leh Lianmanga pawhin an tih tur hai hek lo. Raltawna thlawp chiah chuan an rawn che zui ve bawk a. Chutia mipui an rawn tlan khawm mek lai chuan in kang a rawn awm ta mai a. Nalzawl khua chu an va buai em? In lah an lo inhnaih hlawm si. In khat a kan chuan in sawm vel zel chu hal ngai lo a ni a. In kang lah a alh chak ropui si. Hmun hrang hrangah in a kang e tih thawm a awm ta nuaih nuaih mai a. Nalzawl mipa lam lah an rawn pung chak bawk si. Raltawna chuan a naute pahnih chu rang takin Lal inah a han ti zui a. Lal in an kai chiah tih chuan pawi val ho pawh Lal sum hmun an rawn khat a ni nghal mai. Raltawna chuan Lal phunhnawma nghawng chu han zai kak deuh hlekin in tlangval te che lo turin ti rang rawh a han ti zui a. Pawi val te hi mi sawm chuang zet chuan lo tluk hman bakah hliampui tur an lo awm nawk tawh bawk a. Lalphunhnawma pasaltha rilru pu chuan a hmelma ten thih bak eng teh vak a lo ngaihtuah hauh si lo. Tlangval te u rawn lut ula, rawn that rawh u a han ti zui tuar a. Chutah kawngka lam chu ri nghal pawp pawpin sahhawn an tum tih pawh hriat kher mai. Nunrawng pasaltha thinin a tuar ta lo. I duh tak tak a ni maw? Nunrawng pasaltha lakah hian in ding zo meuh emaw chu tih pahin Lalphunhnawma bekah chuan a han chu nghek mai a. Phunhnawma leh tawp rual chuan luhka pui lamah chuan a han dawk nghal zawk mai a. Kawngka lo hnaih pawi val pali zet chu vir zawkin an thal nghal a. Chutah Raltawna chuan pawi pakhat kawl hnam pawh thlak sak pahin a han vai zui ta bian bian mai chu. Lalsumhmuna mite chu an ṭil thla sup sup mai a. Tlangval 30 lo liam che thei an awm bik lo tih hai bik hek lo. Raltawna chuan a la chin ngai hauh loh han ti ve in. Lo kal ta che u, min hlau em ni? Nunrawng pasalṭha hmaah hian tunge ding zawvang a han ti tuar tuar a. Chu hming an han hriat meuh chuan tumah rawn bawh ngam reng an awm ta hauh lo. Chutih lai lahin inkang inman kai chu a vung ngei mai a, Nalzawl khawlal in pawh a eng pup thei hial mai. Tumah an rawn luh ngam tak lova chuan Suakdenga ko pahin tah hian lo awm ula, a rawn kai reng reng chu zuah hauh loh tur tiin hmeichhia an phuar beh zinga pakhat chu a han pawt tho nawlh a. Rawn che rawh u, he nu hi ka that nghal ang a han ti ta cher cher mai chuh. Phunhnawma pawhin a fanu duat ber mai. A mi lai hlau mang ang thawm chuan a thinlung sak tak chu rawn thiah sakin thei leh thei lo hian, Ka tlangval te u duh tawk rawh u a han ti ta lauh lauh mai a. Chutah zawng Lalthupek awi kawngah chuan Lusei mite tluk loh hial tur pawi ho chuan An lalpa thu chu zah takin chet zui zai reng an rel ta lo. An ralthuam erawh an la dah ngam bik hauh lo va. In kang nasa tak mai chuan mipui a ti mang angin an ri nuaih nuaih mai bawk nen. Theltu an awm loh chuan a kang fai vek ngei dawn tih lah chiang si. Kang han thelh turah han kal mai thei an awm bik si lo. Mahni in kang pawh veng thei ta lo chu a then chu lo tapin an au chuah chuah reng mai bawk a. Mahse tingaihna awm hek lo, en liam mai lo chu tuman tih thei an nei hauh lo va. Raltawna naute la in thal lo kuai leh far tawhin in haltute pahnih pawhin mipui zing atangin thal an kuai ran bawk a. Chutah leh Raltawna chuan. Nalzawl mipui te u, in lal leh lal rorel pui bak duh ka nei lo. Min dang emaw, harsatna min siam leh a nih chuan in vaiin in thi ang. In lal leh chhungte hi an thi hmasa ber ang a han ti lung lung a. Pawi pasal tha pakhat chuan, Kan lal chhungkua in chhuah hma lo chuan kan kal tir hauh lovang cheu a rawn ti ve bawk si. Raltawna lain. In duah hnu le, in la thih belh zel dawn a ni mai alawm, ka ap rawh u a han ti zui a. Lalmualah zawng phen tur a lo vang si, pawi lam la in ralthuam an lek ngam tawh si lo. Pathum chu tal nghal tawp tawpin, in la duh zel em, Raltawna chuan a han ti leh a. A hma rawn chhangtu bawk chuan, Pawi chi te hian kan lal kan phatsan ngai hleinem, a rawn ti ve leh a. Raltawna chuan, Chu zawng ka duh zawng tak a ni. Mahse in pasal tha buan hranga leh naute anga mahni lal fapa that duh chu in awm lo tihna va ni awm ve. Buan hranga nau, in lal fapa that tu te lah in la awm si a han ti zet chu. Mak an tiin awih lo ngawt dawn se la, awih loh thei a ni bik si lo. Chutah Lalphunhnawma chuan, Tu maw ka fapa thattu chu a rawn ti pawr thar leh hle mai a. Mahse Raltawna chuan, Khawkhat lal ve meuh. Mahni pasal tha leh nghalin i fapa thah sak che pawi hre lova maw? In pasal tha chhuan vawr, mang thanga. Ngun che ma leh phunṭia te lain mual an liamsan tawh si cheu va. Chuvangin intihuai duh ting suh u, a han ti leh phei chu. Pawi val te pawh an in en nasa hlawm ngang mai. Chutah pawi val zinga hotu ber rawm chuan, Aw le, ralthuam kan dang. Mahse kan lal chhungte zawng min zuahsak ang che u a han ti leh hram a. Raltawna chuan, In ralthuam in paih chuan a tha e, nun in hloh tlem deuh dawn a nih chu. Mahse finrawl chhuah tum duh suh ang che u, in tan a pawi zawk ang a han ti a. Chutih lai chuan pawi val thal lo kuai mek chu rak thawtin a thal nghal hawl hawl mai a. Raltawna chuan, Kha kha ni mai reng dawn asin. Hual beh vekin ni tih i inhre lo vem ni? In inhaltute pawh tute nge in hria em ni? a han tih leh takah chuan, A ni awm tak e, anni zawng lalin an awm vek si a. In haltute lah an hal dan enin an tlem lua awm lo ve tih ni awm takin an hruaitu pa chuan, Tu man thal thlah tawh suh u, a han ti zui a. Chutah amah bawk chuan, In ralthuam paih vek ro a han tih leh takah chuan an ralthuam pawn paih nghal sup sup mai a. Pawi val che thei pawn tam bik tawh hran lova. Ralthuam an paih thlak chu mipui zinga lo inzep te chuan rawn khawmin lal in an rawn theh lut nghal vek a. Chengrang pahnih lo awm chu Raltawna chuan Lianmanga leh Suakdenga chu han lak tir a. Thal ai chuan a rang deuh awm e, a han ti zui sup a. Chutah Lalbanglaia silai nalh zet lo awm chu han banin a mu han sawiin a bulah chuan a han tung zan a. Pawi val la che thei chin chu phuar tir vekin Lal inhungna banah chuan an phuar tlar pat mai a. Phunhnawma chuan, Tunge mai nih chu le? Heti takah min han tih hi. Ka fapa chu ka pasal tha buan hrang leh kawite thah tak tak maw ni? Engtin ngei hriat a han ti vei sup a. Raltawna chuan, Buan hranga ngei khan a sawi mawle. Khua han var se la ila fiah dawn nia a han ti a. Lal fanu Raltawna'n chhuata vawm kha rawn harin, Ka malpuina lutuk a rawn ti chhuak a. Engmah thil thlen dan hre ve hek lo. Raltawna chuan, Hmeichhe pakhat kha phelh ula, bawi sawm rawh se. Mahse tlan chhuan tum a nih chuan an lu la nghal ang chu a han ti zui a. Nunrawng pasal tha bung 51 na lo tawp ta. Kan chhunzawm leh thuai dawn nia.